Documentary kan tih nual ho kha a music kan hman kha a hun laia an tlem loh kha tun hnuah an tlem leh tak si vangin kan rawn chhiar nawn leh deuh vek a ngai dawn a, a ngai a lo awm zing deuh nih pawhin kan lo hrethiam dawn nia. Christmas thlen nan ni li chiah a awm tawh a, Sonia leh Marnie hi graduate hlim chiah an ni a, an zirlaite kalsanin helai hmunah hian an intithawveng dawn a ni. Southern Alps of New Zealand ah hian ni thum chhung chu hiking nei turin an inbuatsaih a, Sonia hi kum 25 niin A bialpa nen an inthen hlim deuh hlawl a nia, chuvanga helai hmuna inla thawveng tura kal pawh a ni ve pakhat a. Marnie hi chu kum 36 ni tawhin hiking hi a lo ti fo tawh thin a, a thiannu pawh hi a kai hruai deuh a ni mah zawk awm e. Sonia tan chuan a vawi khatna a nih vangin a phurawm leh zual em em mai a. Ni thum chhung chu tlang lawnin leh kea kalin hun an hmang dawn a ni. An kal tumna thleng tur hian kawng kilometre 60 vel an zawh mek a. A hmun hi a mawiin tlang lawn mi tan chuan a hip viau zel a ni. Amaherawhchu New Zealand ah hi chuan khaw awm dan hi a inthlak thut thut zel a, chuvangin anni pahnih pawh hi an inrin reng chu a ngai dawn a ni. An hma lawka khaw awm dan tur a intarlan danah chuan a duam teh chiam lo va, mahse anni pahnih thil tih tum erawh hi chu a thulh tir chuang lo a nih hi. Tunah chuan boruak pawh a la nuam hruih viau a, mahse an hma lawkah hian eng ang chhiatna in nge hmuak an hre lem lo va. An lawnna tur takah chuan mak tak maiin vur khal hian a lo hnawh tun mai a, a mak dangdai ve ang reng khawp mai. A tlang a sang tawh a, khua a lum zawk zawk lem lo bawk a, a mak viau lo ve ti tawh mai teh ang. Mahse a mawi dangdai em em mai a, amaherawh chu an kalna tur kawng daltu a ni tlat si a ni. Let leh ngawt chu a niin an hre si lova, kawng ni lovah chuan an lawn chhoh mai a ngai dawn ta. An phurna te pawh a la reh lo bawk a, an lawn thei viau hria. Mahse eng nge lo thleng zel dawn tih kha lo thlir zel teh ang. An kawng va pawh tumna lamah chuan lei tawlh hi a lo awm leh hlauh mai a, chuvangin kawng pangai pawh tur chuan lawn kualna tur lai an zawn ve a ngai dawn a ni. Sonia tan chuan a huphurhawm ve deuh hlek tawh mai thei. Mahse Marnie chu a ring tawk a, chuvangin zam lovin lawn zel chu a rem ti ve zel a ni. Sonia tan chuan zamna hun a thleng chho tan dawn ta. A han hawi thla a, a lu a hai deuh muai muai thei tan tlat mai. A san humhrem ai mah chuan han vawn ngheh chat tur ang chi kha a awm lo em em mai a, lung chang pawng deuh thleh thluah chu a ni deuh tawp mai a, ti ngai lo tan chuan zam mai pawh a awm viau e. An dawn sang zel a, Marnie chu ti thang a ni a, a thiannu tan a harsa zel a ni tih chu a ngaihtuah thleng pha lo ania nge, Sonia chu a chi ai deuh tan ta. Hmun sanga kan awm a, kan zam mai chuan kan tha hi a lo khur nghal thin hi lo ni a. Kan ding nghet lova tlak mai a lo awlsam leh zual a. Chuvangin Marnie chuan a thiannu chu a hnem vat a ngai dawn a ni. Sonia chuan chhuk mai ang a ti a. Mahse chhuk ai chuan lawn zel chu a him tawh zawk avangin Marnie chuan kan lawn zel a ngai ni tiin a hrilh a. A chhan chu Chhuk zawnga an kal leh chuan tawhsual tawh palh theihna chance kha a tam tawh zawk tlat a ni. Darkar li zet an lawn hnu chuan an lawn chhuak deuh tawh kher mai. Mahse tlang chhip lama lung chu a lo nghet lo hle mai a, chu chuan a ti hlauhawm leh zual a ni. Sonia chu a tawlh palh ta nge nge. Marnie chuan a theih tawp a chhuah a, a thiannu nunna chu a kutah a awm a ni tih a hria. Chi ai lo thei ang berin a tanpui a ni. Pawt chho thei leh mah se a inrin tawkna leh a chakna zawng zawng chu Sonia chuan a ti tla ta tho a ni. Tha a nei ta lo, a khur a, din tak ngial pawh chu a harsat tawh a ni. Marnie chuan han ti luih viau tum mah se han chawlhna rem lai deuh chu an zawn mai a ngai dawn ta. Zawl ve deuh zau lo te chu an hmu fuh thei mai a, chutah chuan an chawl ta ngawih phawt mai a ni. Sonia chu a inchhir tawh viau mai a, Marnie tan pawh a nuam tawh chuang lo. Mahse khua thim hma ngeia an lawn chhuah ngei ngei a ngai ni tih chu an hria. Khua lah chu a tlai viau tawh leh nghal. Mahse Sonia chuan lawn zel chu a ngam tawh lo va, a thi thelh kha ni sia, a inring zo tawh lo a ni. Engpawh ni se, a tuka lawn chhunzawm mai chu Marnie pawh chuan a rem ti ta a ni. Mahse zanah khaw awm dan a rawn danglam vaih chuan an hma bak chu a eng lo khawp ang tih erawh an hria a ni. Khua thim zela a vawt tan ta khawp mai. Hetiang teh hrep hian an awm dawn tih inring lawk sa bik hek lovi, hmanrua leh thawmhnaw lum an pai teh chiam lova. Mahse, zan khat na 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 chu hmachhawn an inhuam ve viau e. Amaherawh chu khua a rawn dur a, ruah a rawn far ta fawp fawp mai a. Marnie tan chuan inthiam lohna hlir hi a ni tawh mai a. Lung chu a huh vek a nih si chuan a nal dawn tih a chiang a, chuvangin an rin aiin an tang thuk dawn hle niin a lang a ni. Zan rei zela ruahtuiin tlang a han tleuh tak tak a, lung nghet lo leh buk tawh te chu a lum thla rem rum mai a, chu chuan a ti thlamuang lo hle mai. Tih theih dang awm hek lo, a den fuh loh nana lo tawngtai mawlh mawlh bak chu. A tuk khua lo var pawh chuan ruah chuan banzai a rel ta hauh lo mai a, khua chu a dawng nguih reng mai a. Han lawn chhunzawmna chi zia zang a ni lova, mobile phone an lo keng lova, chuvangin tumah han biak pawh theih a ni bawk si lo. An chawken ang ang chu ren taka an ei a ngai a ni mai a. Hetianga thli leh ruah thawk hi a tihfuh loh chang phei chuan kar khat dawn dawn te hi chawl miah lovin a awm thei thin a, chuvangin an eitur neih pawh chu an ren thiam a ngai hle dawn a ni. Zan a lo ni leh a, ruah chu a sur zel a, boruak a vawt tawlh tawlh bawk a, an thil hak te pawh chuan ruahtui chu a dal zo seng ta bik lo va, an taksa a huh tlang tan ta. A vawt ta tak zet mai. Marnie chuan damkhaw chhuak tura an beih a ngai tan dawn tawh a ni tih chu a hai lo va, an khur tan ta. An intihlum zawh lova an khurh zel chuan an thisen zam kal chu a buai mai thei dawn tih pawh an hria a ni. Marnie chuan an muthilh chuan nikhaw hre lovin an awm zui thei ni tih a hre tawh a, chuvangin muhil lo turin a thiannu chu a hrilh tawp mai a. Mahse, darkar 48 dawn chu an mu tawh lo kha nia, an mut a chhuak hle a. Mahse, Sonia kai harh zel turin Marnie chu a inti tuar chel zel a. A ni thumnaah pawh chuan khaw awm dan chu a ngai reng mai a, chuvangin vawiin pawh eng an ang nileng dawn chuang lo tih chu a chiang leh ta. An thutna te chu a dup lem lo va. Chuvangin an mawng a na a, an ke te a kham a, a mu chuah chuah mai a, an taksa chuan a tuar chho mek zel a ni. An pheikhawk chuan han phelh a, mahse mawzahuh ni hnih dawn lai an lo bun avangin Sonia ke chu duh aiin a lo chhe hman mai thei. A pitar vek kan tih thin ang kha kan hria emaw, khatiang ang khan a lo awm vek hman a. An ke vun chu tui chuan a chiah chhe mek a ni. Ruah pawh sur bang ta teh reng se an lawn chhunzawm thei chuang lovang tih chu hlauhawm tak a ni ta. A tuk mai chu Christmas a ni tawh a, tuman an rawn zawn a rinawm lem loh bawk a. Tunah chuan darkar za dawn chu mumang lovin an awm ta der mai. An thluak a chau a. An buai tan ta. An inhau a, a chang leh an tawng vai a. An mu thlu nge mu thlu lo tih pawh chu an inhre mumal lo tan a. Sonia chuan ka mu dawn ka chau a ti a. Mahse, Marnie chuan a mu hlen mai angem tih chu a ngaichang ta ran mai a. A thiannu chhan nan a han beng ta sawk sawk mai a. Chu chuan a thluak chian lohna kha tizualin an inbeng tawn ta sawk sawk mai a. An insual titi a. Mahse, hei hi an intihharh nan a ngai si a ni. Mihring hi mu lova kan awm rei lutuk chuan Kan mi pangai lo tial tial a ni tih hi hriat bawk tur a ni a. Amaherawhchu an thinlung tak chuan an inhaw lem lo. Kan hriatthiam theih dan turin an emotion a rawn san vak khan an mi pangai lohna kha a rawn lang thut thin ti mai ila a hriatthiam theih awm e. Ninga an tang ta. Christmas a ni a, Sonia te thian dun pawh an chau zo ta. Bawng hnute dip chiah an nei tawh a. Ruah surah chuan lo angin an tui ha lutuk tih reh dan tur chu an zawng ve zel a. Amaherawhchu ruah sur atanga kham khawp tui in chu har tak a ni. Ruah sur hnuaiah awm mah se nitin tui liter hnih tal an in loh chuan an thluak chu a sawng te tan mai dawn a ni. Chu chuan a ti chau zual ang a, tui tlachham kan tih kha an nei dawn tho tho a ni. Sonia chuan a unaute hnenah Christmas hman a tum a, a awm lo tih an hriat hunah an rawn zawn chu a beisei awm ve deuh a, chuti tih lovah chuan beisei tur dang an nei lo khawp mai. A leizawn nute in lamah chuan a lo la lan lawk lo vangin a buai ni turah an ngai a, tin amah hi fiamthu a duh thin a, chuvangin mi surprise a tum aniang tih te chu an ngaihdan a ni. Eng le khawl e, Christmas a ni a, eng tin tin emaw tak chuan an hman ve chu a ngai a ni. Sonia chuan a bag a wine bur khat a thu ruk khiau chu a rawn la a, tui pawlh loh chuan in loh tur ni mah se duhthlan tur dang an nei chuang lo. Tlai lam a nih meuh chuan Nikki chuan a nau Sonia chu a ngaihven ve tan ta. National Park a tlanglawn thin pawl ho kan ti mai ang chu. An hnenah va kalin a nau chungchang chu a va ngaihven ve tan ta. An han chhui chian hnu chuan a bo a ni tih chu an hrethiam ve ta chiah a ni. An bo tanga ninga a ral hnuah an bo thu an hre ve chiah a nih chu. Sonia leh Marnie chu an uain in chuan an tuihalna a kai tho mai mai zawk dawn tih hre mah se tih theih dang an nei chuang lo va, an inzo rang ngei mai. Helai hmun zau lutukah hian khawi lai tanga han zawn tan tur nge hriatthiam a har khawp mai a, mahse zawng turin an inbuatsaih ve mek a ni. Niruk chhung chu chhanchhuaktu an nghak ta, an thinlungah chuan beidawnna tak tak a awm tan mek a ni. Helicopter nen, mihring ke a kal nen theihtawpin an han zawng tan a, mahse an zawn hmuh theihna chance chu za pakhat pawh a ni awm lo ve. A chhan chu an zawnna tur hmun hi a zau em em a ni. An uain in chuan a hma aia nasain tui a mamawh tir a, thli a thaw nasa bawk sia. Tui pawh an dawh khawl tam tawk hlei thei lo. An buai zel chu ni. An sleeping bag leh an kawr ten tui a fawm chu fawh chhuah mai a ngai tan ta. Ni sarih an tang ta. Ruah chu sur bang pawh ni se, ni sarih lai an an tawh lung te chu vur ang maia nal an ni vek tawh tho tho dawn a ni. An beiseina a mih zawh hma chiah chuan helicopter thawm an hre thei ta. Mahse khua thiang si lova chhum dum chhah tak tak karah chuan helicopter chuan a rawn hmu thei lo ni. Chu chuan a ti beidawng leh zual viau awm e. Kar khat vel an taksa a huh vek hnu chuan an ke te pawh a hman tlak loh chho mek a ni. An ke zung tang te chuan a hriatna a hloh mek a, khua pawh tha mahse an ke chhe tawh tak te leh hriatna hloh nual tawh hmang chuan engti kawng maiin Khawiah mah an lawn dawn hauh lo. Zawngtute lam pawhin mihring nungdam lai ai mah chuan ruang zawnin an rawn zawng tawh a ni ber mai a. Niriat an tan hnu chuan ruah pawh a sur bang ve ta. Mahse, ruah aia thlan awm loh zawk vur tlaiin a rawn chhunzawm nghal zat mai a. Hei zet chu a huphurhawm dawn tak zet a ni. Degree Celsius zero-a a inthlak meuh chuan an che hlei thei tawh lo. Ni khaw hre lova awm thut a hlauhawm leh zual tan ta a ni. Ni kuahnaah chuan Sonia ke chu vur vawt chuan a hmet khaw lo tan ta mek a ni. Chhanchhuah an nih vat loh chuan an ke chu an chan mek a ni. An taksa vawt lutuk ti vawt zualtu ni mah se Vur chu an ei mai a ngai a, a chhan chu an taksain tui a mamawh si a ni. Vur a tlak loh leh ruah a rawn tla leh a, chutiang chuan a inchhawk zak zak mai a, an taksa pawhin a tlin lo mek tawh chu ni. Tumruhna pawh an nei hlei thei tawh lo. Muthilh chu thihna nen a inang tawh a ni tih an inhria, mahse Sonia chuan a bei let hlei thei tawh lo a ni. Marnie hi awm lo phei se chu a thihna a rei tawh awm e. Mahse, a tawp a tawpah chuan Marnie meuh pawhin Sonia chu a tiharh lui thei ta bik lo a ni. Ni sawmna a lo nih chuan mak tak maiin ni a lo lang ve ta. Van thiang kuk nen beiseina kawl a rawn eng tan ta te pawh a ni ta ve ang. Sonia pawh a la thi bik lo ve. A rawn harh ve hlawl mai a. Chhanchhuaktu an awm theih si lovah chuan anmahni ngeiin an inchhanchhuah chu a ngai dawn a ni. An chau em tih lam kha a pawimawh lo va, khua a rawn chhiat leh hma ngeiin helai hmun hi chhuahsan dan an zawn a ngai dawn a ni. An lo thi ta nih pawhin engmah ti lova thih ngawt ai chuan dam khawchhuah tumna vanga thih chu an la thlang zawk fo a ni. Niin lung a rawn em ro huna lawn chhuak turin an inbuatsaih leh tan ta. Mahse, ke hman tlak tawh mang loh hmanga lawn chhuah tum erawh mahni intihlum tumna nen a inang reng awm e. In lamah chuan zawngtute pawh an beidawng ta. Ni nga ngawt mai an zawng tawh a, an hmu lo chu nia. Mahse, Nicky erawh chuan a naute chu thlahthlam a tum chuang lo. Pilot pakhat chuan chutia Nicky lungchhia a hmuh chuan beidawn nan tiin zawnpui ve leh hrim hrim chu a tum ta. An ruang an hmu lo a nih pawhin an thihna hmun chu a tawp nan han fanpui ve leh hrim hrim kha a duh a ni. Tichuan a lungte pawh a dam deuh mahna. Khaile, lawn turin an inpeih leh ta e. Ni sawm chhung an mu mumal lova, an ke chu a aa chhulh mai a, a rit em em mai bawk a. An hmai vun te chu a khi thawt thawt ang mai hian a na em em mai a. Mahse, chung zawng ai chuan engtin nge an lawn chhuah dawn tih chu a pawimawh zawk a ni. Thih leh thih rilru pu chuan hma an la tan ta. Chutih lai chuan Nicky chuan a naute chu dama hmuh a la inbeisei ru em em mai a. Tlang kil tin leh khawr tin chu a mit chuan a chhui kil kel ta a ni. Hmuh hmaih neih palh a tum lo. Chutih laia Sonia te pahnih lawn chhuah tum mek pawh chuan helicopter thawm chu an hre leh thei ta. A tawp a tawpah chuan an inhmu fuh ta nge nge e. Nicky chuan a naute chu ral khat atangin a va hmu fuh nawlh mai a. Hetiang tlang chhengchhe ang reng taka a va hmu fuh mai thei hi thil mak a tling a ni. Sonia te pahnih chu meithi tho leh ai pawhin an lawm zawk awm e tih hial tur hi nia. An inkua, an lung a chhia, an hlimin van a tawng lo chauh a ni e. Tichuan chhanchhuah an ni a, an ke tisa chhe tawh leh mu tawh te ti tho a, siam tha leh turin kar thum chhung chu a ngai dawn a ni. Vanneihthlak takin an ke zung tang tan a ngai lo hlauh mai a. Sonia hi a dam chhungin tlang a lawn leh ngai ta lo. Mahse, Marnie erawh hi chu he thil thleng atanga thla sawm hnuah tlang lawn chu a chhunzawm leh tho a ni. Anni pahnih hi thian tha nghet tak an nih hlen phah ta a ni. An thil tawn chu rapthlak hle mahse, dam chhung daih thian tha erawh an chher ve ve ta thung a ni. Awle, thliaktu zawng zawng ten zavai chungah lawmthu kan sawi a, hetiang lampang hi sawi tawngin kan ti nual a, tih tur pawh la awm nual a, entu a that dana zirin kan rawn ti chho zel dawn a ni tih kha kan rawn sawi bawk e. Khawlbawm channel in lo thlir zel dawn nia.